Shah Rukh Khan, King of Bollywood emo, King Khan ti hiala an soi. Khoven actor zinga ho saber dot tu. Dolak tlu le ding on rot chuang nei tu hi, chung ko van tlang atonga lo piang ve mai nia. A thorim na le tumbo na hian Khovela superstar ani tir ni kan te ro thelo. Khovel hun tin reng atongin ama ngai sang tu neya. Businessman ania. Producer ni in Kolkata Knight Riders sa IPL team nei tu ani bok. Award tam takadonga India government in Padma Shri Award pea. Civilian Award sangber Legend of Honor to French government in Apebuka. Edinburgh Scotland University chuan ami khing puita chunga agil nei na wangin choi moina doctorate degree in Apebuka. Tichuan tun tu ma hian anula tonga kan zir theile ama tong ka chuak nge tonga kan flat te kan en hole nok no na ni. Kasuang tuan ka na chuan kem pen tira. Ka pen na kalkonga chuan ka tum hun ai tha le ro pui ka tonga ni ti in soya. Shah Rukh Khan hi ano panlai chuan an zir tir tu in. Enge ni tum tira zota. Ani chuan Bollywood ta lu ve ka du ni tia. Chu anu pui na du pui le suang to pui ni thina. Ma sen zir tir tu chuan chung ko pa ngai be mai tong chuan suang to na hlim thla mai ni chu ti saka. Chu anu chuan ro fretin ka fa pa hian eng po ni se ni tum phot chuan eng tikam chuan ana ni ang tin an zir tir tu chu a frin nge ni. Shah Rukh Khan ron lo vin ta hnu chuan an zir tir tu chuan a hun la ya kalo ring lo le anu anga kalo support ve lo kha pui ka ti hle ni ti in a sei chuak le nge ni. Ti chuan kan zir lai pakhat na tan chuan suang tu ana lian tak ma chhop lian tak nei phot me ro. Wala Shah Rukh Khan hian economics sa bachelor degree ne ya. An school a hian sport lama le ne khazir lama po hian ti thei ya. Ma se achak ber khachu Bollywood lu khan ni wa. A le khazir hun lai po hian le khazir na ain Delhi Theatre Action Group a atel tamzoka. A hun tamzok su manga. Hemi hun hi lemchan azir ton na hun ani nge ni. Master degree zir lai mekin lemchan lam lu chil tu kan azir lai ban santa. Tu ma mel khet le han biak mai tur po anei lok lem lowa. Ma se atuma chuan beidong lovin malama pan luya. Ama hian ti hian soya. Itum hun lampan tura malamai kal lu tral ani lo chuan nung lama potle tu chu an om reng ton ani ti la soi ni. Chu wang kan zir lai zir tur panhina chuan I dream I suang tu na lian tak kha ti lo ting turin malampan trau wang set. Shah Rukh Khan hian lemchan lam alu chil tran ti hian eng na po ni se thok tu veka. Mi tam takin an du lo an hnol po ani chuan a pom zel ani. A film lak mai diwa le dul henia le jainge po kha Saif Ali Khan a chan du lo na nia. Film lian thama a chan ma hian TV serial anga te po ain lan ve pota. Ain lan na masaber chu 4G ti nia. Rol ho te a po a chang zela. Chan sa nei la to pota chuanin a bo pen ngai lo ni. Eng sin po ni se atena lu tuk le a lian tham lu tukang kha a thia phang ngai lo wa. A lo masaber chu chiang som nga chu ni nge a. Dar ti te bazigar ti te hi actor dangin an chan du lo na ania an hnol bek nu ama ro chu ani chuan thei tok chuina sanga tuna din hun ni tir thei tu bul tan na an lo ni rang ani ti hi tu ma dan felok sa bi gi lo ni ani chuan ka du chu na thok tu ania chu ka na chu tha thei ang ber le tha jok zera thok kha ka du chu ni mai ti na sei ni ti chuan kan zir lai pathum na chuing ani ta le eng na po hi an hiam emo na sang emo ting kan thiau tu ani lo wa an hiam le san thu hla chu kan thoda na in khat zok ani tum khat chu a film dian tham tur tak mai chan don lai hian a makeup ti sak tu de chu an ngai to love ti in an khila ma se Shah Rukh Khan chuan an nien ngai to do lo chuan he film hi ka chan ngai bik lo ni chu ti hi mai ni tu ma hi mania star ni thei kanum lowa tu na kan in na za som re thi chu amma ani wang zok hi ni ti na sei zui buka in za ton na tel lo ro chen na ringo thi chu eng ma ni lo ni chu in za ton na vek manga lo chu ngai ni ya chu wang Shah Rukh Khan hi khovel me khring zinga za lo ba ni hi thil mak lo ni ro ni ti chuan kan zir lai palina chuan tu po hi za thiam la mangai thiam ka ole lo cham na hi mi khring do na om ve ngai ngani ya Shah Rukh Khan hi na nu le pa te hi chang mai me ma chu min huwa a film chan te po a lo cham chho deuh mang mal zuya a production house ma saber Dream Unlimited ti chu a lo cham phota Kolkata Knight Riders sa IPL team hoa po poisa tam tak sen line kum nga chung chu eng hne na ma la lowa ma se be dong ngai lo
a thaw chhun zom zela ani chuan hlawh tlin na le hlawh chhamna hi in an na pathian neia mihring nuna awm ve ve nia kum hlun an ni lo ve ve bawk ani tin a sawi a a thu sawi pakhatah chuan hlawh tlin na hi kan nuna tan zik lai tha an ni lowa hlawh chhamna zawk hi in ngai tlawmna min neih tir tu ani zawk ani tin a sawi a chu ke ni tam pawh zik lai tha tak ani chu wangin kan hlawh chhamna atang che hian zik lai zik tur kan nei chauh thin ani kan zik chuah tur pangana tan chuan hlawh chhamna le hlawh tlin na hi ani reng thei lo ve ve ti hi hriat reng tur ani ole khang hu kha kan zik lai zik chuah thei chu ni mai se midang te tan mal som na ni hi mal som na kan don theina kong hon na nia chu wangin he video momo ve nei hriat le ngai thabe tu ngai du khang ai thak tirla imal som na don na tur kong ka hung turin midang te tan mal som na han ni tran turin ka som chen